lo man te sam lo ko maya chu da tu bil khora ru kara ron bol ani achen te chu rilu nge lo ve tam tak te ko achen te chu isu ala pom chi lo te to ma chu ka ron bol tu chu ve ve anu le pa te ka han tho an be nga ai zo la an ta la ka rin lo mai background alo ya nu pa to thar in le lo an pa tum ber ani in le lo e ko tu tu ra an ti ani ma se pathian ko na chu a chan be ba in rong bo tu rong ve chu han tu ta ma an in le lo ka den chin na aro ku ye em in pani ka chok ko nei lo ani in chu ta tak nei ni in ro mi tak tak nei chuta ama da try agency anu la la bala ya yu te lo lo le anani chu po chu an ne ya khobe ti la chuan han en ta ila mi kum tak tamwa chu chi lo wan chu chung ba I om tak bin tu ne la tu ma se iso ko na chan de tu ba min a tin ma a tin na ko ba min ka le chu do Kalau injil no pathian ni ko wa o tu te ni po mani chuan missionary ama to ro chu kal re chu be ata chuta chuan promotion bola du pa te in atpa pati hin ya ani le lo te ro ta san ke na aru pi si anti te re lo me ma ti te me tua ma se pathian hian a ko ti chu lo ko chiang na me ke ti anu kui zo ro chok ring te chu ong te ani an nuam ta ong te kha liu te ne ong te si ka ku khum mi mu na liu te po te zo lo am mai chu tian chuan ko som tak me ong thiam tak mai ni chu kuma lo fe ani ko chon ke pe to e ti tu pa chon missionary an te ta training tem le ya chuan commission le ya an ma ni bai mo som tam ta kan to Chu bai ne kan soi do chan chu bi nge ka mu ki mai experience me ni pathian hian min ko hian thil lung ma min ko thil lung ma min ko thina wang hian ti salama te chi an lo ni ti kha chiam le sia atom tu ta lo chuan aw mu ti sa ti ni an me ta ka lo me ro in le lo hi ian ko tu ti ti ka lo me ro ti ni ma se thil lung ko na chiam le chu dia chuan nang le ke hi lam pan du thana fel ta mi pe a ko te kan ni ma lo chu ko na chu zir tir te kha ba na lo do khan nam tin te na chan chin tra fil turin thu pe chu dia che chu pe ma dia ko ari hi ring pa lo ke te la ni suwa ro bo tu ra lal pa so na che I thil lung ai ari pa lo ke te ma se ta ko ni Chumi atal klap china wa chon chumi konga so tu tele chumi chun zom tu le chuan lal paro kui hi adina yam ko so chi achen choi no pang te ka no pang ka no te ro ta tak tak ni achen chu kum la mo pa te ko ni voian kan tin no a hian ngai to ta ila lal paro man ko ma hian eng chela thu kin nge ka pe na lal pa o eng chen ni kai sa chi eng chen ni ko chin ti ke ngai to mai to ko shi kan rong bo na he rong bo na Presbyterian Salvation Army mo ma Christian Fellowship ni mo and denomination policy kan rong bo na hian chak lo zo te dong kang tu hian kan ti lu hi bin ko te min bu ken ti ka kan ren mai Di lo kan shat lem ngai dai ko shan shan nu chok ani do chuan kan fel do chu vai voi ni a hian eng vai Bible Society om kan ni chon shalo te ne a chan chin tra an lo khiat pe thing turin an bin na ti he tur ta na Bible thu te an lo ne ve te turin ruwa man dal pan min pe ka ni ami ta chu mi ko ma po chu en ti chen chen nge he Bible Society ho tu te min ko ta war mo ta kal ne ka lo ni
mà đi qua in suốt chiều lâu lâu ba mình cũng là do bộ chiều lâu hậu tu thêm mình tiếng nộp nộp các nộp nộp cái gì chuan hero bộ là mình luôn đi phía mà cần dùng họ sẽ à mai rồi chuan ba chuan ngày cuối nó thì lung tất anh em bộ chuan mi cái thì vàng bộ tu muốn nộp vàng rồi kian kinh mà đi kian các ông nộp được chọn kian mình nộp xong mình hết chú vàng chuan bây giờ kian chân chim xóa hè kinh tu kian lần bằng ít hiện luôn ông tổ câu phần upa mang te inu le ko mang te mo voi ni al pastor te mang te kan thil lumi mo ne ari zo i ma wang hian lo ring lo mot su pathian o hi ring tak hi ani vet kalo ma Presbyterian Mizo Church ang kasuitan ko siya Mother Teresa chun sa hanta ma ko ko di Mother Teresa su kumsong mati bile kan in school devotional pathian mo kan tok mai ga also church zone India ram chanchin nan suina athi no ko tok mai no bang kumsong mati bile kha India ram chanchin sa engel turi pathian ne lo lam re Albania ram pe chu adian ta ka chuan India ram atang chuan kilometer sam na chu ne a thui lu tu chu district mai point lo taram tham de a ma se chu taram tham de om kum so pa di bi in point lo devotion school devotion na lo pa ne ai la chu lo pan ti lo tin tu bin mala lo so pen ma ya in la Mother Teresa kum so mani mi lek kha no pang mai ka de ke in la ti mai lo wa kha ai kan na kha atakin India ram so kan lo so ta mu chang sama chan pri ma ten chan pri na an lo de pa ma mo tu de de chu wang chuan no pang kum so mani mi lek ne ga in lan na kha kan lo so no don so Mother Teresa cho ne lo so no chi chu wang chuan la pa o hi ani na taka chuan voinia hian rombo tur hian lalpa hian sipaya chuan hai cái samsung ke ngaya fitness ke ngaya tin education qualification ko mai mi the chu mi ting lo de yo dan chuan sipai tan chan ke chin no ma se Mathieu no go to chuan qualification mai lalpan amante mai te atugen tu in chan sim chang kan tu hian ni ani lo ju ta sum che ke ma de hian eng chang nge eng zo le sa nge lalpan ni ke te ko ti zo ki ka do ti Bible tu buk mai kan dan buk chan sin na mai kan sin tu Samuel bukan na buk wa chang ka ta ma chang sun pa ta kan tu so ho chi na tu ni ko ta ram de tu la so lo chu chang kan la so lo chu kan chi a la Israel Muslim Israel de en la ni an tam an san se be tam chak tak kan no ma chung chak tak te do ro kui ta ka ding tu khan la ti u be ni pathian ga ni la la be ta ga ni chu da chu le ge khen kan ti chuan la Samuel khat bung wa chang khat ram kan chia cho chuan pathian in sola la ta tham ma ni chung Bible ko ga ni me ti masih mani trong na pathian thu la nei lo te an mani ti kan thinu na se ta ma vai ni a hen tai na hin ngi ngi ko ko ma ni chun he pathian thu ni ko tu ko la nei lo tham mu na tak ko la nei lo in so me a tu ko la nei lo ta na nom chung te na an mani she thiam na nge tu pathian tham mu na ru
reng reng hiat sen lo thau mo ne chan pe thei tu hian ti thei ka nei ni ti voi ni na hret hret lo an soi china Dead Sea kan ria Dead Sea chu tui pi thi kan thi mai ha tui pi thi ku ông nâng level của nhà ông bà